face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Bleeding, I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. Tang ye chun kay ni po in kumre lo te ya inner courtyard exam kan nei ve thei to ang atia te chuan hmalampanin uncle zela iu ho chuan master tang ya le senior baby te chu in chak zeng ei tuin inner courtyard ni om takin ni alo tia ti chuan baby chuan iu ho chu lo hril fe lein inner court lampanga hi chuan mi talente ta po mi talente chung chung te chau an om thei inner court lampanga kan senior pakhat po stardo foresa ama alutin kumsing khata upa 10,000 year spirit beast pathum lai mai akut long chawa tukzalin assignment ani hiti pa nungchunga alo hon thu te chu asoi chutia ti pa an kalzel lai chuan an ma zona lok chun solkai division po alo omto tuna milim kan hule mek te po hi an ni ho chuan man lai pasal thate ti in an remai bok tangsan te hun laya tournament an bei pui 4 Elements Academy Wind, Fire, Water le Lightning in zob khom te kha an ni ti chuan countera chuan pakhat chuan registration anti fel to thu alo soi registration le best third chu pein bebe chuan chung thil chu iu hon hena api chong ve le a room omna borvel te chu ko muin tun kumatan chuan fi kan pe fel to akum dang le zel chu nang ma in boipui ve to ang alo ti heti hian tang se kuata in exam lovin han lut ma se te sa om deu reng thina wagin bebe chuan heta yom reng theile theilo chu nangma ain ngat to ang ati zui bok chuti lai chuan tangye chuan sonu so peter ler deu kha ni lom ni ti in an teacher chu alo kokol zat zata yu ho in peter ler deu atia alo zo chuan bebe chuan lo chang halwatin outer courtyard lampanga hian me talented le chak tia soitur han om lo ma se outer courtyard teacher ho hi monster ti theitur khopa mi bon le chak an ni hlom alo ti chung zinga chuan tuna in homeroom teacher tur teacher Joey phei chu alang sar le zual alo ti zui bok ti chuan bebe tin en chuan in thedin ama chuan a room tur chu iu ho chuan azong veta a kal konga putar pakhat hadam hel takalo mudir der hena chuan kapu khoya nge room number 201 hi chulai huna kho satur chu kania ti in za tak chungina bia chu putar chuan stepa khan chola second floor room ma saber kha ani mai tin alo chang iu ho chuan lom thu hrilin a room thar tur lampang chu apan zui leng hal chu putar po chuan tun lai naw pang dang te anglo takin a polai dro hle mai tin a enjoy de uvong vong iu ho in a room number 201 a thlen chuan eng soi se sit lovin thu in a cultivate ngala tang sex secret arts chu cultivate nana that thu soin a taksa a reilote a cultivate point danglam na sa tak alolan thu asoya chuti lai chun a spiritual world lampanga millionaire spirit beast sky dream tianmeng tia in chal khalo langin tianmeng chuan he secret archi nangma nin hian a in rem khop mai hei hun reilote chungin irisel na te po amha ai na sign a thade tonia chu mai ba ka purple demon ai phei chu immersial soul spirit ai nen a in rem don khop mai tikhan a topa chuan attack soul skill in a vedon ta aloti ti chuan tianmeng chuan amuthil a chuat hu soin iu ho chu amuthil san hal ta borbora chotia revi ang reng fe atin hu chuan iu ho chuan a uniform chu hain pon lampanga chuan ei tur zongin awak chuaka an ei tur zorvel chu tawati deuh nge di silver coin claim te chuan ka duang zong po ka ei thei nem senior bebe khan academy in zirlai te assignment chen khat apek thin thu asoya alo man po athapa ngai veu nin asoi kha class kan tran huna kai point assignment chen khat nei katumang atiril ruwa ti chuan a holam panga chuan iu ho chuan a room lo eng wat chu a hmuwa
he ka roommate turpo alo thleng ta ni hi tiin phur tak mai in atlan chhonghal kongka a han kik tur chu rirek omin kongka chu lo in hogin a roommate thar tur chu alo chuak zui hala chu a roommate thar tur chuan kong milo ken ta che ti pain tham lo zet mai hian ka roommate ini chuan dan zom tur hrang hrang a omanio ti pain tham lo tak mai in a han hril ngal zar zara chu pa chuan rules number 1 a chuan kan room a hian tu ma hruailu oilo a pathina a chuan room chunga hian sarua ka oilo a pathumna a chuan room thil lai in har oilo a palina a chuan minti boisu a pangana a chuan room ti fai theyang ma se ka khum hi chu toklek suang chetin a hoi sangwa mai tuna kan hmu mek huwa yu ho roommate thar chelo boxi mani indu tok vela boxi hi atir lampanga kan hmu divine world ta omta zia u le tang sante an fanu upaber tang u tong ania kan soita kang khan anu zia u le apa tang sante ti ti tang solen khovel akalve chin achak thin hle kan ti ni kha god tang san le zia u te fanu ni chung sin mishing te khovel solen khovela kan muta a tin god fanu ani mewa wang hian tang u tong hian divine power anei don ti chu thil chiang sa ni a tin tang sana hian mishing te khovel solen khovela akal huna abul hnaya mi te atin lutukang ti a hlawa wagin a divine power chak tak mai chu a sil sak dei boka chu mai ba ka chuan strike academy a chuan mipa anga in chei dang labin tang san le je u te fanu ani ti po a in hre to lova divine world lampanga anun hlui engma a hriat tak lova chuan mishing te khovela chuan mipa ngai agin anung chhowe tan ta ni god fanu ani ti le divine world ta akho sakdan thin te a thei hil chung po in solen khovela chuan alo lachim om reng din alang huwa yu ho chuan tang u tong chung hal ati to tak zetani huwa yu ho chuan engwangin nge ithu soi ang chuan ko om ringo tang alo ti vin vel har mai tang u tong chuan ka thu soi anga yom lo chuan imonga khang ka pe tanga ni mailom ingam chuan kan ti chin do nem ni alo ti zui zat bok yu ho ngai dani to bik lo chu tlo malo tum to bik lo tang u tong chuan kan in bei do na ni chuan ming hriat lo ka in sul pui ringo du lo ni alo ti chuta yu ho chuan mi ming i zo main mani ming soi ma sakna chang hriat tur alo ti vele tang u tong chuan ka ming chu wang dong ani ati rolin huwa yu ho chuan ka ming chu huwa yu ho alo ti vele ti chuan tang u tong hi a ming lem wang dong ti hian kan kau tuang wang dong chuan a thae i ming hi zan in a tang strike academy a abau tuang min lo zui ro le mi apa ti le kal chu a rola ti chuan a thlang deuh zola chuan in ma chon taranin yu ho chuan a 10 year spirit ring white color chu alo ti chuak via yu ho chu a in ring ta mo tia wang dong chu chak takin avatlan phei anin being hal ta si si mai Cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. yu ho hian amar sil sol magin wang dong eroin engma amang velo thung wang dong chuan nang he nan hian kamar sil sol man po angai kherlove aloti an sol power chu soilo an physical fitness awang rot poin yu ho chu wang dong chuan angai nep char char hle yu ho chuan wang dong lo attack na alo bum theinan spirit ai chu amanga an pia dawa putar lo thu chuan yu ho taksa chu achawa a in fit lo lutuk thu zoi sap hian alo soi ve bok wang dong chuan yu ho chu arin ai dein a bei che chuan nep atile zuala amar sil sol le a skills te po engma amang lo chun a bei chun zom zel yu ho point tang sek lam panga tanga azir thar go se do step back ka zuat yu hen te po chu alo bhang ve boka ti chuan in bei chun zom zelin wang dong chuan yu ho chu dim lo ti hriat takin a khik deuh ta pop pop mai a hnu dewa yu ho chu in vor phein in lafit takin tlak lo om tak mea chuan avading ta zan mai a in fit lo lutuk chu buk deuh loi loin nung lampanga chuan atla thazui ta dei bok wang dong chuan enge an ti hriat tubin rang takin atlan phei yu ho chu an huaya chuan alo in man tang ve ram raba chuta yu ho chuan a martial soul
First Spirit Drink, Sky Dreamin, Skills pali apek zingami pakhat, Spiritual Sok alo mga. He skills si mental attack niin, wang dong lu chu ti heide uzuain, chu chu hunrem changa yu ho chun ala a, rang taka aom na tang chun chau halin, wang dong chu ava bo thuta riap mai, wang dong chun, thoro alo ting hala, yu ho chun atlom ha lo chu, tho tumbik lovin itlo mem alo lative, wang dong chu mipa angin in chei ma se, chu tianga mipa in an bo bet reng ta ka chun, a oma nom lo ve deu niang, katlo me alo tivin deu lara, yu ho chun, tuna han chem te mang ni lam chun, I thinge nge yang, rules panga ti tura min ti te po kha, kati du lo shan pa po ani lo, I martial sol im hang ven I phei chun, kan ne don lo lutuk che ti ka shia, ma se min musit su ti pain, akal san ve tanghal maka. Ti chuan asin lo in thlakin, atuk Monday zing, dar sari le chan ve, class la tura in siam hun alo nito, wang dong chuan, hey, class kal hun nito, lai khan mi a angin I thurang don mi ti le, pon na chu chu arwala, alam ha buka, reilo te kala cultivate ge tin, an hulo ka, man mo balek in class la turin alo tlan, classroom at hen chuan, tolo phlop chugin, athut na turpanin athung hala, an hu reilo te a, an class teacher, Zoe po chu alo lang zui hal boka, Zoe chuan, ama in mel hria tir na te chu nein, kei hi, in homeroom teacher tur kania, katla sa hi chuan, mi man tlak lo te chu, pai chu azelin niang, mi a helai a hian in fiam pui tura local kan ni lawa, monster anga ro thap, mi talented cher tura local kan ni, o ring le nel om lo tak mai hian alo tia, zirlai te po chuan, an hlau ngang mai, chuta Zoe bok chuan, class kan tran ma a, in sual ho zong khalo ding chuak ro le atia, chuta rede utrapin, iu ho alo ding chuaka, wang dong in alo zui ve zat bok, teacher Zoe chuan, mi panhi lek mo, mi lak lo ho, ka hriat lo in ringa mi, panhi ding te ti lo kha chu, pona tan chuk ula, strike square khu, voi za hel chok ro vin that hian alo ti, chu tiang rules oma mi pakhatin alo ti rule chuan, tu po atlan chok thei lo chu, no chu in niang alo ti leng hal, chuta zirlai pakhat chu lo ding chuakin, teacher ka pom lo, kanin sual lova engwangin nge kan tlanang alo ti, teacher Zoe chuan, mel nel om lo takin, in tlan chan tur chu tlan ru ka ti wang ti pain, a martial sol alo chua, chuta zirlai hau hlau lutuk chuan, arangin, room chunga tang chun an tlan chuak hal ta duala, teacher Zoe hian, sol ring paruk nein, sol emperor, level somru ka tanga somsari in kara ni mekani, ti chuan room chu aruak ta tia, iu ho le wang dong te chu abula chuan akau thla a, teacher Zoe chuan, engwanga in sual nge in ni tin, an ni panhi chu azota, iu ho chuan lo chang hal fatin, teacher, roommate kan nia, thil enga mua ka in niel boya, ma se tuna chun kan thato alo ti, teacher Zoe chuan, buk khau go pain, atha, roommate te ne na, hadin sul boy vel te chu, ti khan in kara in elno omse, in thang do danga alo ti, teacher Zoe chuan, ama ero chu pona in chuakanga, in thian te rola in tlan ve photangai alo ti le, wang dong chuan nial a hantum, teacher Zoe chuan, midang rola in thlen ve vek angai tho dio alo ti le, wang dong lulul ve tak mai ngai dan chu ani lo, iu ho chuan abana chelin, rang takin pon lampanga chun atlan chu pui, pona chun wang dong chuan, enga tinge min po chu de ya alo ti, iu ho chuan, aril rui thak tir thei do na mi, in sual po ni ula, in he do na mi, chuti ni si lova, academia kan la om du ni chuan, thu oi dewa kan tlan photangai, teacher Zoe hi, teacher strict tak an email, heng hi kan ta na ti ania, baka, atlan thleng lo te chu, an ho chu du tak tak ka ring alo tia, ti chuan ti chho zelin, an ni pan hi chu, anin po chho ta phian mai, khami zana min he dan kha, eng thil ge im han reng renga, spirit attribute in am ni alo ti, iu ho in a chan lo dana wang dong chuan, spirit attribute an ai ti a chiang ta a, iu ho chuan, e martial sol manglam chuan kan he bek nang che alo ti, chuta wang dong chuan, a chak zete chu choin, ama chu a in fakhal ta luam bok, chuta wang dong bok chuan, teacher Zoe la kamin ven himan, chani ngai huna pianga ka veng himang che alo ti, chuta iu ho chuan, event himna kamamo love alo ti sam et, iu ho in, I rual pui anga min treat lam chuan, khatiang khan I soi lawang alo tia, wang dong chuan, katet lai tagin, tuma ka rual pui te hi, ka rual pui angin kala treat ngai lo shim shim,
rin chuang tak mai in alo ti iu ho chuan I tong tam pei ti pain abul hnai lawa chun Atlanta daya ti chuan wang dong in ril rupedawa a han tlan chu voiza a hel chok ma saber chu ani da der mai iu ho thok ero a to tin a boy chotan to hle mai kan soita kang khan physical fitness lampanga hian ana sate wal lova a voiza na a tom na a thleng tur chu a hma lampanga chun zoi zoi na tu wang dong chuan a zak pan hi a chuan lo manin a martial soul moi turu tak mai chu zoi zoi na lo chua ti chuan iu ho chu line to pa chun a thlo chho pui ve ta ni teacher za uin chu thil a mu chun a lo khidau ta suk mai midang ho po chuan mu nom an lo til he a he wang dong martial soul hi bright goddess butterfly ni in martial soul wang lu tuk tak mai ania beast spirit type ni in beast spirit martial soul a moi bertia an soi thina ni tin an soi danin bright goddess butterfly hi mai chete chawin an nei thina teacher zawi te hian rin hlel na chang an hrelo hi chu an la hrelo ni in alang ti chuan wang dong le iu ho ten an va thlen le chuan an chawlu tuk chu chuata chun muin an thotha huwa ti chuan le teacher zawi chuan ming kalo lamanga kalam ho hian in bung ruat ti felin Strike Academy in chu sanghal thayang aloti cheng tang do tia lam chawin mi pakwa lai mai chu alam chuaka an zinga pakhat chuan katlan chukalom engwangin nge min ho chu ve ringo don alotia teacher zawi chuan kalo thlen ma khan lir thein voi ni lai lo tlan kwal man ni lom ni ti chuan voi som kwa paria che ani na taka chun itlan chuaka ni teacher zawi vek chuan Strike Academy a hian mi bum mang mi that chia le mi rin om lo kan du lo chu tiang mi chu kan cher hiam po le ramtan an la om ting ani mai midang ka soi ho po khan in chit vek chuak ro atia chuta an zinga pakhat dang le chun kaini chau kan ni lo he pa po hian midang puina anei khatin iu ho chu akok ta wa mai teacher zawi vek chu lo tong chuk lein in puiton theilowang ka ti reng hleinem in puiton theite chun thil thalu tu kolom ngoi reng khan chok mai ro atilia zirlai pakwa minga lamte chun soitur dang hre to lovin chuak tur chuan an kalta a teacher zawin nangni ala bang te hi chu classroom lampanga valu ro tin anin zuilu ta dia classroom a chun omle thap toin teacher zawi chun iu ho chu ding turatin iu ho po chu rang takin alo ding chuak teacher zawin isol power pun bel ni mo tia alo zo chuan iu ho chuan o pun bel tuna sol power 11 a kom ve mek atia atlas mate chun endeu shekin engtin nge sol power som pakhat lek ni sin Strike Academy alo lu thei anti Strike Academy lu tur hian alo bera sol power level som panga le achung lam tal ni angaya wang dong chuan aza thak lu tuk level som pakhat lek kalo in bo be tirvelania tin alu chu alo dom teacher zawi chuan iu ho hi sol power som pakhat lek ni ma se tangse kwata lo lu ta dia ama ero chu hei chi hi chance nei dona academy in test kan pek angte apuitlin thailo chuanin no chu ani ve ngal don ani ati ti chuan chu tianga reive ang reng fe an zir nu chuan dar lo ri in teacher zawi chuan iu hon hena chuan ko office a mi lo muro atia teacher zawi chuan hua iu ho thil ho mai saiduat lak tu ka pai bak lova chu wang chuan ka zot lang hal to pangche immersial soul hi midang anglo takin eng ange niang ti po ka feel thei tat lo chu wang chun tu na a chana ka du alo tia chuta iu ho chuan mutated body spirit type spirit eye anei thu soin chu tiang ang thil wang lu tuk tak mai anei chu teacher zawi beng po chu aver ta zar mai khami china pang tang sek leader khan tang sek kwata lu tir nan che alo mang che po hi ka hre thiam ta che atia ti chuan teacher zawi chuan milo zui te tin an pathi chuan anin zui chuaka teacher zawi chuan experimental area 12 soul guide division a hruaya kan soita kang khan Strike Academy a hian martial soul division le soul guide division om hrang kan ti kha soul guide division hi weapon thatak tak siama mang thin ho ti la asul lowang
chuta martial soul division ve thung ho wi chu hetiang ang technology hmangai lo mani martial soul theina le chakna ring ho ri an ni ve le a ti chuan teacher zawi chuan master fan yu chu ko ngal watin fan yu hena chuan he nau hi soul guide weapon lampanga athadon rewing ka hria kalo entir che aloti fan yu hi kumlo upalo naw pang zok zok to lo pawalai vel takania apiana dikin melnel om tak anei boka a level a san pialama soul guide weapon lampang hi a chil burbok fan yu chuan yu ho chu enin a theilawang a taksa a chauba ka a level alan him lu tuk alotia ti chuan teacher zawi le yu ho te chu kalsan tubin a ke chu a pena teacher zawi chuan yu ho han entir ve ta che ati rualin hua yu ho chuan a martial soul spirit eye soul detection le soul sharing chu a manghala fan yu po chu ading hal ta chot mai